Chalhranga chuan Chalhnga hnuaia thih tha mewa atleng lu laia Chalhnga ke hmalam tin kak hriam sirin alo leng zunna ana dinglam vunpui chatlang deuh thoa seipir chendona athler po chu a hrechang talo len turam daya e chonban ka hol fungkitrial kapang moitu Chalhnga katong kei ka hrang vungvunge ram vachale len tu hnuaia ka chuan ki rola ave Chalhnga ki hrevin ka banglai aloi done tia Chalhnga hlado chak Pasalṭha havin an lo phua to sa nge mai cham wang chunga Chalhnga chunga pirwa a handing kak deuh tai mai chu tlang sang la si te chuan moi an tiin an ngai zon ron na sakherang le lado a cham zoruala asilai ri thum dup mai te chuan chu Lusei Pasalṭha ro puina chu a bel sa ziate chulai nga pui shik zong te chuan an hriat pui ani om mange ti turin an re thuak maya chu hun mit khap kar chung nana chuan chu Lusei Pasalṭha chuan hun rei tak ata to chulai nga pui lo lu alum to tu nungcha te khovel hun man lai herdan chu apo din sak chiang khermai chutia Chalhrangan silai lon ula Chalhnga hlado acham thoma chuan puthang hutale pathloi rang thiala te chu thlanglam korduk noi atang chuan an ron lang hlol maya chu min nu lok chuan Chalhnga aron lan ma chia liam chunga in saseng te kha mani liam po hre chang to lovin an ron lang le sapa an hnung loka chuan lungzon lalfapa sai phung le ji kelate pahnih po an ron then dun tha maya mase liam in saseng ma sa ho ti lo Chalhnga a phin dar te chu sai phung le ji ke na ho chuan an pem na sa ema ji ke la phei chu akhaberu apel soi deuh bui ba ka abeng veilam chu me belzom rual lavin abeng ko kam thleng rokin alo thler pe vung maya sai phungala angum vun kutpha bok zeta zawa liptun mai awang chuan akepen reng chu asak tral le ti hria jetin akal ji thal maya mase Chalhnga hlado chamria me khachuan anna po chu hrechang to lovin an tom mun atang chuan an ron wak chuak chakhlom hle ani an vaya an hanin zon mu kim le nu chuan tu po mai chu liam te naw engemaw tak nei vekin an hi ani bera Chalhnga chiang zeta avor masak ber lungzol Pasalṭha pushum ke lapo intihar lui zetin a then lui tha reng maya mase atlak na lama aliam tor anak ru tliak dam dak mai chuan tholak atihar sadeu ti hriat zetin a thole sek thina an van nei asiamin atira thita thinglon tlangwal mi pahni te bakha tuma an thi lo awang chuan van duaya chunga an lom tlang ang reng hlea ji kelele sai phunga te pahni chuan Chalhranga chu an han en chiang thin a hmel le che ji reng alanaw pangti hei rual lo anina awang te chuan Chalhnga meu a phet thludup mai chu makhi an ti em maya tlangwal dang zong la chuan tluklo ena an en tak reng chu thu ran Chalhnga ki pheng kual rui mai le ama chu an mel ton ol lo hi ani maya mase chu ti chungpo chuan Chalhranga chuan hoi hom takin midang tebula chuan awan nei nain aban thlin ram awanga Chalhnga chu phet thlu ani thu asoi le sap thina tu pa hla lo tur khopa hnai atang khan ka veula chuan ke ain in thalhla athurang nge yang ati mai zela mase hetiang hian ti le thin mase Chalhnga nena anin norna nu ma khoron eng to zet noya an han mo chian me chuan tuma chuan Chalhranga chu mi bik ani ziale a Huaisen na ra leo a mo ti chu an heilo khermai Chalhnga ron lan tirna atanga atluk na inkar nu ma ki koi tak Chalhranga abum kual vel na lai zong chu an han chui thin Chalhnga tlung na khan noi atanga junglama Chalhranga be na lai an han thlir chhole me phei chuan Fatima ni se kanaw chala sapui bo dan fin na le thalkla hun a hriat dan em hi zong ka chuang ngang tamaye tiin ji kelale sai phunga teril ru tur po chu don talo chuan Chalhranga chu a chuan zia puthang huta chuan a soi chuak phong maya andu ber Chalhnga atlu to boka tuna zong thindip kam tu ho to lovin an vai chuan an che sau chawa ruang nena home phatsana kan kho khan zo san cheu zong amoi leve tiin puthang huta chuan ji kela chu an kho a kai pui phota chu ta tanga dar tin lampan adu thu chu a han rila sai phunga po chuan puthang huta rotna chu apom zong tak ani thu soi sup pa chuan liam pui tok anaw te zinga mi te ero chu tlangwal then khatten chuan khodang pan lava
an khua lungzol pan ngal tura a hril nuwa dar tiin Pasalṭha hliam tur te pawh chu midang te nen chuan tuna an umna atanga hnai ber an khua lungzola chuan anaw te ho nen chuan lo han chawl hadam turin a hril ngal zunga chuti lai chuan Chalhranga chuan chalngenga bok pakhat chu khothum lalte tan liau chuan sachia pawh ni lo du sakna saphal anga kaltir adu thu chu puthang huta hena chuan a hril sawa abop pakhat chu adu ang tak chuan hun thuma asa then ngal zunga chumi hnuwa asadang chu rual taka insem a han rot lea alu bak chan chuan adu lo thu a soi lai te chuan khothum Pasalṭha te chuan chuti akap tu chan bil po le ran adu talo mai chu makhi anti em maya ma se Chalhranga chuan sa te chu le kandam anga kan latlan don chau alom ati sam le maya Chalhranga du anga rual taka chalngenga sa an han vom hran phlu anu chuan puthang huta bok chuan ding mevin a o aron thian khara khaile lungzol le thinglon le dar tiin Pasalṭha te u hei hi kan thu bil top na chu ni te se ka han ti ani kan sa chan te hi han ur thim le te a vut fim ka nge ya in phur ho chu kan ti than tak lo ni ma se tun tum atan zong ruang ni oya mani kho khan zo tur kan ni awangin kan sa chan te hi kan ur khomwang don lo ani mani bom ranga hreu khan mani chan hreu kan vom lut anga chumi hnulam lama lungzol kho Pasalṭha hliam tok te le dar tiin Pasalṭha hliam tok te kha chuan tlangwal hliam ti tham nei lo te nen khan lungzol in pan nga langa chalngenga lu po nang nin lungzol in lo han kai puyang in zinga kalve tur hrang hrela hian ngapui in pel huna lungzola zol kavin aliam san cheu anga chaw chetaka in kalnui lo nan tiang hian kalni se ka ti ani a han ti lo lava puthang hutarot na chu tha an ti tlan awang chuan sai phung le anaw te pathum chuan thinglon ho chu an zuya puthang hutale hrang lu tale Chalhranga te pathum point zi kela le anaw te ho ruang chu an zui ve boka midang zong chu chaw chelem lo po hliam engemonei an ni deuh vek awang chuan lungzol lama chalngenga kiro pui zet nen chuan an tir liam chu anita a thinglona zi kela le anaw te ho an han zui thlen nu atuk jing fima lungzol lampana an let le lai chuan Chalhranga le sai phunga po thian thatak taka anin siam to boka ti engkim an soidun na sa leya khotlai lam naw rual chafa khun ani to laya lungzol dai an ral thlir vo to lai te chuan sai phunga chuan Chalhranga chu an khua pema asom fiam le zuk thina ani ang Pasalṭha lana pangzet tan chuan apa ladar chuna chuan du sakna tin reng apek du tur thu te mol eng kil phaka inpo akhor thei arin thu te hial a hril sap renga ma se Chalhranga chuan Pasalṭha tia chhirtlak ani ho lo thu tein a chang let ve zela an khua dar tian chu apa lu phum na hmun ani si awang chuan chhuah san a hre thu tein a hnial ve tlata sai phung ero chuan ngei tu na fim tak apu ti hriat zeta mel ran chung chuan ipa ruang ru zalna tur po hmun a ome dar tian atang chuan a thlan chu kan son mai talong kholian zoka I ming cher chu itan thlan nom ani zok thial ti chu I hre phang chu mo a han ti le a chuta meu chuan Chalhranga chuan sai phung hian akom ngei rualin a khu a pe ma adu tak ani ti chu a hre thiam thuaya kaya kara mai thai fa mai heti chiama I khomi ni tura min som hi katan a hlute maro chu kaya du le du lo ani hot lo ti ero I hre tura kangaya kanu hian dar tiin aro sanduin karing lo ani berzoke tiin anu chu atong chan ta thena Chalhranga hian heti taka lungzol lalfa pain ada sang hi alom leya chuti rualin asom na ero hi chu atan han ti lo thlin chi nia a hrial lo rualin dar tiin khua pem sam du na ril ru hi apu thei don lo ti ain tha chiang leya hei wang hian laldar chhuna zupui thlum tha tlan thei tur ani don ti in tharang chung hian sai phunga som na hi moi takin a chang fi thla thei ram zel ani nitlak ma hreta lungzol an han lu zet chuan a khono chuan an lo hmuk emoti turin chalngenga kap tu chu an kho Pasalṭha te zinga mi ni lo ma se lalmola chuan an ron tle khom dula tu po mai chuan tumpang dang lam chalngenga phetlu tu dar tian tlangwal la no pang zet mel chu an hu chak zek ti hei rual ani lo
lalmol an han lu nu te chuan lalpa dar chhuna le amol kil zong zong te lalnu le lalfanu dar kungi te po lallu ka puya chuan anon tlan chuak fai vek maya inchunga an han lu nuwa lalpa dar chunan afapa sai phung le puthang hu ta te ho ta na ha zu han zu china phei chuan Chalhranga meu po azu puilem lu ur kai tan chiai chei chuan adom ha adam taboka amania lungzol lo han kai masa an kho Pasalṭha te le lungzol kho Pasalṭha te ron lut ve mek chu alo khi khum var to maya chuti an hanin lem lum phal no chuan lalpa dar chuna chuan a o chu aron thian khur khura voithum lai khovial tup khopa avai bel a han pak zui tual nu chuan khaile khothum Pasalṭha te in chet in thalak a khau tok fate thinglon Pasalṭha te zinga ero van doina to ka nukthla an hi poi ka ti hlea kan khotlang wal hliam tok le dar tiin Pasalṭha hliam tok te po an hliam pui tor ai hi an dam ni seina ai ni te seng chalnge nga lu me phetlo tu Pasalṭha chale hi ka khomi ni ma su se sachi ani hau lo lom thukai sa sang min hle te hi khodang Pasalṭha te lak atanga kala don ngai hau lo ani e chala hi Pasalṭha zedang lam le midang te du sakna pian puyamoi ani anu mana huaimi te fachuam tumpang lien ro pui le fing Pasalṭha tam tak te lo le thaltu lu koi thu thei tu ani le zel hian kalom ati kalkime ti in no pui ka hlan du ani ati talum lung maya chu vele Chalhranga chuan phok zeta lal dar chuna chu mel ran chung chuan lalpa katongin ithin dek tang lo sela ilak atanga no puidom me zong kai hian ka phulul love ikho Pasalṭha te le ṭhian te zara chalnge nga lu hi ka chang ani chau maye ti sap chungin ameng fia kok maya chutia Chalhranga mak ti meng phok sha mai chu laldar chuna chuan rui meng phel phul to chung chuan aron mel le thuaya atu te po kha chalnge nga ma in zam lo tlang veke chalnge nga ngam lo Pasalṭha ero pakhat chi auma chu chuan lungzol no pui chu han changri te seng iche dan hi ka kho Pasalṭha te hian enton se ka du ani he no pui hi akap tu lo pui kuta hlan tra thu vom su khai ka tong thla dan hian ka Pasalṭha te a chau chuak mulang aron ti le tlat maya chuta me chuan Chalhranga chuan lalpa dar chhuna no pui hlan chu hnialmi ni in a hratalo she ze chung chuan lungzol lal dar chhuna sekino choi vu lai chu muang changin a han banda da a sekino avuan chi tia chuan imidu sakna hi katan a hluwe lalpa ti bak soi tur shelovin Chalhranga chu a ham hei chelek lek ani bermai chuti an lalpa dar chunan Chalhranga kutano pui a han hlan lai zet chuan lalmola mi pui ji hut te chu lal in chunga chuan anon tre lut huka sut bandung chen vela sanga chalnge nga ki kual rui mai in tarvu noya an lalpa le Chalhranga te no pui in lan lai mu lo lau chuan lal in chunga chuan anon in nek lut ta lui maya chutia hlim nui tha chunga anin nek lui lai chuan an lalpa dar chhuna chuat chu achim mayang ti hlawa in noi lama rotlon nen an lalpa in chu do thattuma lo wak lut tok la bo lo chuti an hanin nek tak ta ka chuan dar tiin kho pathloi ler ko hrang thela zu puilem uru vai cha to poin ati tur a helo kher maile eng om chun tap chak mei eng lia thim mup khopa mi puiron phuthim lut lui te kara chuan lal in an kai tir ata to kongka biang atanga ringfan uak chunga in chung lamron bi tu te zinga mi lungzol nu thloi trial pongi mi pui zinga mi puin anram nek lu tol chu athim chuan amel rana mi puin nu thloi trial pongi azon anram nek thlen vele chuan abul chia pa pakhat tang sai ngar dar liama chuan rangzetin akut chu arol sawa chu pa dara azak nuai in ngat sat khopa thu ka azen ta ka chuan trial pong naw tram play tak mai chu aduang che in ahan hum ta chai maya chu vele trial pong chuan heile tunge min zen son man ka thin ngal che lavale ya tia rak tung chungin pathloi hrang thiala ngai tu ana kausan sadai thiat zonga lo meng si sar to chu aron chui fu ta ma se chu tia chu kut nei tu chu dar tien Pasalṭha alo nitlat mai ti trial pongin a hriata ka chuan khwalwal Pasalṭha ngat chel zia tu ni chu loma salavin alom le si anung lam atanga mi puin zakhanam huk khopa anun nek le vele chuan le po ti main abiak thailo thuta
pathloi hrang thila oma nge mai chuan biak thei ho si lo ma se in la boi thei topin aron tlu boi tanap maya chuta chia chuan dar tian pathloi hrang thila chuan ana chan pol na na chu alo hei lo poka akil thim lai laya an pani chuan anin boy som ril tul tula chal hrangan lalpa dar chhuna no pui hlan a han tom zo meu chuan an pani chuan lal ina tang chuan khoya emoni an lo put bo man dai to ani ome he hun ro pui chal hrangan khodang lal meu lungzol pa dar chhuna hnen atanga no pui adong hi til thlengai zen zen lo ani boka chuti khop chuan be bom po anga ta hial reng ani chumi tuk thim trin tir kola thim rui noya dar tian pasal thaten chalnge ngaluro pui zet zon chunga lungzol an han chu san don lai chuan lungzol alpa dar chhunate pa fazale amual kilte an kho pasal thate le mi pui then khatte chu lalmola an mani thla turin anon loi le hut toa chal hranga le puthang hutale lalpa dar chhunate pathumin moipun sap sapa indin chila engemaw thu an soi sap supply de chuan lalfanu dar kungi point athin lung lian pui tu tur dar tian pasal tharo pui zet chu ngui rei chungin an du ka pui atang chuan amel zo thina zanlam ata to lalfanu dar kungi chu chal hranga chuan tor har ati le tak riau awang chuan adin na lu ka pui lam chu a han mel vele shrama anin kara ero zolpari atlato ti hrang chung chuan pial rala tal chuan kan la indi ve mana tiril ruwong wong chung chuan dar kungi chu a han nui khum deuh saka an vai chuan hliam tok vek ma ni se an valu pa za thianga ti lo kepen sak khopa hliam tok an ni lo awang chuan an kal sot viawa ma se chonu her an han kal meu chuan chalnge nga kila mania putchi zia jang ni talo chu englai point ni pani in trangsai dat khopa zon ngai ta chu valu pa za thianga zon tu te zinga pani chu an khwa dar tin ram valchin an kai to tia chuan an ha ve ta deuh lek maya an chu ti ta ka chuan puthang huta chuan mani khoram val kai to na reng renga a eng aya nge mo poi rual zinga avoi che ber kala kan han kal nol lang le khalai lui te kammol dam deuh la ya khan mai pui chep ilangin kan saphur po ur that le angai reng e chalnge nga sa hi mi somthum mevin rual taka kan chan nuwa po heti khopian kan lari pui sia chuwang chuan naktu thim trina muang marin kan dar tian chu kan kai mai talong tile an sak lui te kammol zol deuh lai pan chu a han rual thuaya ma se mei pui an han che nu khothim chul tran toin an omnango pui noi aron bo vai chul to lai chuan an saklok korte kam atang chuan an khotlang wa le pa pakhat ai ot en zo ho tur pathum hi anon chuak thama chuti anni pathumin anron finta ka chuan keini thathar kan la alom le hetia mani khodai loka kho kai lawa tab le ri a chuan keini thian thum hian kan walu pa thianga chu kan han zon anga reilawa kho chu kan kai mai o masin tiin pulaya chuan chalnge ngalu en le ngoi chunga puthang hutan hena kho kai ram aron rotta ka chuan niang keini po kan thalak azoi lutuk sham lave kan dom arul chuan kho kan kai thuai takang tiin pulaya chu puthang huta chuan arotna tha ati thuin alo chang ve thuaya nitlak ruala an khokot chua hlado cham wang thom le silai lon thum ul ri chuan dar tian mi puite zan ri ai kham pur del ruala chung ko te a ti sar lai te chu aron chok phur hlom lea chuti lai chuan an khotlanga pa pang ke la po lalin aron tir angin ko chua chuan aron tlan thleng ma sabera ko chua asilai puzan chunga chal hranga loading no maile abula chalngeng lu ro pui em han mu zet chu amak tilu tuk lu hai chu nungzong in apai cha abula khiang tuai kak pui kong chen vela sanga chuan alu lei vit zong in chalngeng ilo varo pui ve ti tham chal chungin ain bang oi nok maya chuti lai chuan nidanga sapui lulut ang nilawa sapui danglam chalngenga lu me ron lut ani wang chuan pitar putar thlengin kontin atang chuan anron thim phai mupa dar tian khopum chu chalngenga lulom na hun ro pui chuan achi atanta chalngenga lu zona naw pang le rol thar rual chal hranga te in lampana anrik phai lui lai te chuan tlanga pa pang kela chalngenga lu awanga an phur subul awanga boy som hlo manglawa khiang tuai kak puya ain bang oi no po ama harin aron har vele toa
lalmual panin puthang hutale akoi te zukmu masaber tu ani thu soi tu ni chakin ker tuimong khong zot khopa chakin atlan nal mai bok reilote a salu zon tu tele mi pui zong te chu apel pheile man veka an lalpa ngur singan hena chalnge nga ki kar zaw zong thlen masaber tu chu ani tange nge a an lalpa ngur singan anei zong po senral rai huama chalnge nga lu ai tu ni achu le ta tlata chuan chalnge nga lu an han ai zan zet chu akhono chuan an kim emoti turin an dan pa ngai te in chalhranga te chu dung tluan chuan nula le tlangwal anin choi phei put maya an han zai tui chho tak china phei chuan lal le amul kil te phur pheng chuan an zu pui bel an ron pulut so sawa nula le tlangwal te chu moi tok thevin an sem chuak dap thei maya chuta an zai lam kar laka chuan lalpa ngur singa thu pui vai phur to laklo chu aron ding hluaya avai bel paktual pa akhonula le tlangwal te amel kual dun nu chuan khaile khole tuidum tak te u manglam lama po kan man phak lo chalnge nga lu meu chu dar tiin tlanga kan loi lu tarup mayale tunchina meu chuan kadai do pasalṭha thangtona thal keu chalahi dai do khomon tu tia chalte chunglama leng ani hote ti tur ani hial mai ka ti chak pasalṭha le chim pasalṭha ten an keu thluk theilo chalnge nga keu thlutu chalahi an no pui aphu ka khonula le tlangwal te loi kim lai nge hian no pui ka hlan do ne he hun hian chalnge nga lu ai tu kani hi kadam chunga ka hun ton ro pui ber ani ti hi ka khote hian min hriat pui ta e tia a lung chung chuan chalhranga chu chuat laia chalnge nga lu ro pui zet in chuang ki vu bula chuan sekino pui nun tlekul mai hmanga azu thal kha pum mai hlan tum chuan a hui vut maya chuti an lalpa in no pui dom tura aron hui lai chuan chalhranga la chu chapolo zetin leilam bin akun ngal maya lalpa kay aya dom masatu tur an ome tiin aphun zui sap maya mase pathloi hrang thiala le puthang hutate ho chu anron tol hnai thuaya no pui chu achang tu tur dik tak an om nge ye taite tia puthang hutan aron norta ka chuan chalhranga kuta chuan no pui chu hlan ani ta a zanrei tak thlenga chalnge nga lu akhono ta an lom nu zanlai pellam to a chuan tlak lamdung in kho mar champo chungzona thlaral lam seki rei to engnim rei noya chuan nula du omzet le tlangwal du omzet te chuan nula te sum hun thimlaya thupil deuh hlek chung chuan tual vel chu an thlir dun deuh maya chalhranga chuan zol pari chu a han tol hnai deuh hruta itel lo hi chuan sapui lulak nia meu po kakim hlei theilo wa cha zong ani e tama i mai tlang ton le hun tur ngak hlel taka zanruk ngot han tap mai chu manglama tal katong da long mo tia ṭhian te phusak lai a tluk zal mai a ol thine a han ti zoi sapa zol pari chuan chalhranga bi thulan du faran chu zakzet chung chuan akim ki san chaya aril ru ero lomna khat liamin adom hlim hle ti hria zetin a mui sen vam ham mai te chu a hawar rual thiau mai chuan a pet soi le nang to a chuti lai chuan chalhranga chuan an thutna atanga tlak lau ni om fashan chuan aron nek le deuh sala leng zong zinga hian imoi hluane kadi a thawal dang te chu itona tui ang mem thin ma se keizong wal dang bia thudi in athun to kani e tiin ka bia thudi hlan che hi lo ngil lo sham nang che a han ti le a chuta zet chuan zol pari point adu na le mangaina achurila thuk taka betlat to chu aron tilang ve thuaya kuchal inula kanie ron ti ve sap pa chuan salhranga om chu angeng ve tange nge a chumi tu ka po chuan chalnge nga lu meu chuan an lalpa ngur singa le amol kil te chu atlat tir hlei theile ta chuang tlat lo khoinge chalnge nga lu i han lom non le te ang khai hun te mai chu aliam in lo liam ri se pasalṭha thakau puin an phe thluk hlei theilo chalnge nga phek thlutu chalan ka khodai ado hi ka in chuan pui lo thei love tiin lalpa ngur singa le mol kil te chuan mei thai pi chong thloi in chu zu pui bel nen vere sana tangin an ron loi le tange nge a chuti an lal le mol kil te meu ron loi le ta chu chalhranga te nu fa po in khoya chu san hlei thei ta hek lo le lalpa ka van nei na ain min nang ta te miala
ชุติจุงปอชวนเจลเงงฮีกับเพชรพลุยเทโลเล็กเล็กอาชาอันนี้เอภาษาชาดังเตจูนีเซแกยเพชรลูกมาขานขัดยังหุ่นเริ่มอ่างขจวนอันเจมันได้อมาสินอาเลาติดหัวยามาเซลปางูร์ซิงเลมัวกิลเตจุเซลอคอนอเทียนพุทังหุตเลอคัลปุยมิดังเตกาจังเฮียนเจลชางอันเจลเงงอเบยดานเลอันนูมาฮีอันเชจียงเลอาภาษาชาโปไงตัวนั้นฟิงตบเจดานินเจลชางจูอาเจอันนี้ตีเตอัฐเขาดังลำเละเจรันเจ็ดน่าวังเต็นเจลเงงลูจูอัลโลชูกวาร์วาร์อันนี้ตีเตจูอันเชจียงโตกเลอาให้วังเฮียนตัวมาที่รัวเลวินขมิปุยเตลอยโคมไล่เงินลลปางอูร์ชิงขานนปุยข้าหลานงัดแรงข้าอันนี้เฮติลายเฮียนเจลชางอนูปิจงพลวยปอินอภัสลอันขดายดาวพุทังโตนัทลาจูอเกาจิงมัลมัลเลียอฟปายตุมปังรูปุยอคัวคัวอินอันบายาอากาศเทลวอากาศเตฮีอภัสลจวนรอนเชียตุยเวเซตีนริลรูลีร์อันไหนปกะเปียรัลอัจงินเจลชางปาจวนอรอนลีร์เวงเอินอริงเอมาจูมินียตายเตียตุมปังกะเมวมินหันลมปุยดานเฮียนตายเตียปาทาเมวปออเกาหัวเฮียตะเวียงตียอันลลปางูร์ชิงเลมัวกิลเตนเฮนาอารมณ์เจียทูอาศัยไล่จะชวนมิดที่ตะขัวเมวปอจัลเงงลุลมเฮียนกันได้ดาวโตนเลเชนรัวจะชวนจุปุยนูอันดมเวงเงยังตีอินลลปางูร์ชิงชวนจัลชางนูอินอังไอตัวนะอารอนสวยชัวเตจูอลาวตุยนิเวทูอายาเจลชางอันตุมปังเจลเงงขัวจงปัสสลชาเต็นอันเสพรตุยหุดขปาอากาบตูนี่อันจากเจลเงงอันเพชรลุตามัยจูสวยอโลเอ็มมายาไรเหล่าเตียลุเซตลางช่างเลเตเลปัสสลชาเตจวนอากาศดานเนียนลำจวนอันเหล่าเชเวทัวยาจุดจีน่าจวนดาร์เตียนขัวจวนปัสสลชาละนาวปังตักลุเซปารำวัชลจงเตจีงะทั้งหุดขปารปุยอันกอลติจูขัวตินจวนอันเชตาเวกฮีอันอิเบราอาจุดีตากาจวนโคช่างปัสสลชาเตจวนเจลชางจูเอลเบราอันรมเนยทัวยาอามาอังรัวลขดังปัสสลชาเตเพยจวนเจลชางอายารำละมาทั้งจูอันนี้มาสักจูอันตุมลมตะเวียวไม่อันนี้มาเสเจลชางเอโรจวนเฮติคปาอันนิ่งขวลตัวละทั้งหุดไม่ฮีจะเป่านานเอโมอินลากไว้นานเอโมอัมังไงเฮาเราทั้งชัวดีร์กะละคิมละวะกกดลอยเซลุพันเล่กอกวะไฮกะละพุนนะเฮกโลมีเชดูสักนัทนาทั้งกันไม่จอกมาตีอินจะปนริลุในเล็กละวินอาริลุดิกตักจูอาศัยไม่เจล่ามาเสอันละเล่มัวกิลเตไม่บากะอันเขาไม่ปุยแรงชวนอันมิงเชร์เลนเจลนัตูระอาเจดดานอันเขาได้ยาสปุยรอนลูดละกะอัทลักช่วงเช้านั้นเจ็ดเตอวังอินอันทมวนปุยตุลอันอิเบระเชิงเองอากาศนูเดอุลกะอันขัวสปุยนอรอนเวลจุมเฮียนอปาธิพานันเนนขานสปุยจิมนาอวัยนิเตลนะเจ้ามานิเซอปาจงอาสปุยเจดานข้าเองไล่มาอินอธินลุงอาทิเทงไงเลวบุกะอาเจนัสลเลียรำชัวเลสเลียมอันนาเมวเตโปเทียนเตกะขลเรมีตักอันนี้จุงินเฮสปุยฉันกินวิรเจตอันขดายอรอนลุจุมฮิจวนคุยเงยเกยมาทั้งโตนฟปาจัลหัวยังไงข้ากันยังไงโลกียงเตอูกับปาผู้บาจูกับจันปัวลาลุมอันนี้ตัวนี่ติงัดจุงอาอันขดลังวาเลปัสสลชาเตมาอัตลักษณ์โนจวนอาศิลายอากาอวางาเลี่ยมตัวจุงอาอันทั้งกอดุกทุกเจ็ดจุงอาเกยปุยนอาเซนอุปุตอัชุดปุยรุนไลจูอลูจิลทัตมายาจูเวเลวาลุปาจะเชียงเลพุทังหุตเตปัสสลชาดังเตจวนปักเชยข้าจัลหวยกันวันพลอบเทียเจอันยาตีอาจุกจิมนายเวอินจูกอร์กัมอัจงาอชุงลำกอร์ชวดทุกทิมเจ็ดจุงอาจัลชางเลเกยปุยอินใช้ทอมจูอาราบลากรำบกะขัวอัจงปุยอันทอมอันเชตเฮียละจัลชางชวนเกยปุยไม่จูปดลัดจุงินกอร์ชวตาลงปุยปนีอินซีร์เชียงรัวลการะชวนอันนุ่งลำอัจงินอันนอร์เบตลัดมายาเกยปุยละชวนจุดที่อันนุ่งลำลงปุยทามเตียโดนาเลียนหน่วยการอัจงาอามาเจ้าตูลุเซปัสลชาอินอาไม่อปอเบตลัดนัจูโฮเอมินลูรูเกนวยขปาเบนหันตุมชินมาเสอาจารย์นลุงปุยเลียนเจ็ดปนีบอกการรัวละวาเลียนชวนอามาเจ้าเจ็กตูอาวเบงฟูตูร์จูอโลดังเซลไม่สีจุดที่ไล่ชวนจะสร้างอะไรอามิลุลักเจมชวลเจ็ดจูอากงช่วยข้าวเวกวลอาจังชวนอภิดกโซสวะ
chu min nuwa akut ding lam chau chuan keipui mai chumbut mai chu a phi bet le so sawa apo bena kar nuilam ui pum po leng manglo kara chuan keipui tran la lai chu a ketnung aron lan apiang chuan a kai za tha lo zai sak tum chuan a hol lut leu zuai maya chuta zet jong korkam atanga khothim chu to noya anni pani ron bi tu puthang hotale wal upa za thiang te hau chu an meng phok na sata kher mai Chalhrangan apo bena lungpui nuai atanga keipui aron lan ve le a ka tum chuan an lo chuk tin thapa an duang tak ero chuan keipui chu aron tol lang mai ngai tlat thung lo Chalhranga lain atum chu hlen ngei tum chuan a bei lui zela an tran na kor chuat da pa cherok nok in tiang ur le kor chuat da pa tling ten tun na thel ro te chu a tran zong chuan a leng dar ur maya ma se aduang taka che thei bik lo tur chuan keipui chuan atak salang tam lo tur zong chuan lungpui thlang jok tan chan chuan a pot ve tlata Chalhranga le midangin an ka hliamna adar ding lam ko phur mai le anak vum thler phei duai awang ero chuan a chuan chu engemati tak chuan a fum ve nge mai ma se keipui thankin thapui fei ti taka adar le lam azoi vek to chun po chuan anunna atana tlan chu emo abitum pa se lum emo chu atum le ti ria jetin in so sadum dum chungin atal buai maya ma se chu tia thapui nen amailam atanga ama pot petlat tu a phi let ve lai chuan thok le khata ama pot tu chuan atha chu athla dul thuta chu tia athla dul han tol shut kar mit khap kar lek tak hun om zewa chuan a ke tran pher lai tak mai chu ama pot bet tu chuan aron pot tol le tapuat maya chutia atol lek kar rei lo te a chuan a ke nung veilam kai za tha chu Chalhranga chuan amaka rangin athapui chat vek khop chuan amilu lak chen riam zet chuan alo zai leu thota chu mi nuwa ale lampo chu a ke le lam je thei talo chu a zai zui le thei tamai boka chuta china chuan keipui chuan a tran chan ber a ke nung lam pani zoi vek to awanga ama phi betuin adu duwa apo tol thei to awang chuan tran vak ngai na a hretalo ka kol na mek ni zong akhang atoi lua e silai emo fei emo min han pe ula tai dok zak khopin anung lam atang hian siam khan thla khum te ang tia aw chungin amilu lak chen chu Chalhranga chuan athla so sawa akut pani chuan a omna atanga ama aya lang chiang chuan beng toy chu han phi tol le ta shroka Chalhranga awri chu puthang hutale midang korkamaron bi fartu te chuan an thre chiang kher mai khale ka silai hi a hlo atang tha ania taite ti pa puthang hutan silai aron kholu nu lok chuan kor chung zong eng zuai khopa chiang chuan silai chu apu ngal dur maya chu kor atanga Chalhranga ron wak chuak chuan lemeng de sar chung chuan kor kambon pikar taka midang lo la ding fer fur te chu a han mel kol thuaka kan mei to e meu chu le chuko puar po min han siam lawa aya abo zoi tak reng khu khonge ka ngate bai thak hang zet kha adai da ange tile an pia phai pheng buk troi thim lei lui lama petek pil chu arwal ta dai maya heti an khuwa sapui aron tlak lai takhian Chalhranga zanri barmal mol lai hi asilai holin atlan chuak dai maya chu wang chuan heti sapui atha ta ka chuan azanri afak lai chhun zom le tur chuan mi pui jinga chuan apil bo le then to ni chutia Chalhranga apil tak dai no chuan puthang hutale midang zong laham hai zet te chu anron in ngai tu thim thuta chalakha wa teu tipol le khonge izup phi chuak teng u tia kordup nuai ke pui ruang le reng nalama zuak thapol out home chu anri tanau no maya ma se korkama ke pui ruang an han nu chuak me chuan Chalhranga chuan abek veilam thi zoi chu anui na muang ti lau tak chung chuan azan ri bar lai chu achun zom le mial to kha kordup thuk zeta khan azuk zuan lu lai khan lei ara rolin ke pui khan abek veilam thoi fu in alo beng man tlat maya ma se abek thip thuam mai chu Chalhranga chuan che zoi phanan manglo zetin apa awanga kai pui reng tha nge adu zel to na thinlung chuan a chen chil ne rim boka liam nei lo ang main adu ang takin kai pui chu anor le tawak mai kha ania cho a han bar zoa lalmo lama mai chernen a kai pui tha anban rig lu pui hul laya khum pui thim lama adira abek ashu mol lai te chuan anu pi chong thloi chuan mei eng thlara
angonga thi sen ron luang zoi zoi chu a mutatlat maya taite liam izuk tok awang em ti pa aron pan thui lai chuan analave kanu kachobar atinal ting chau anie tile zol parite ilnama kaltum chuan ansum mun chu athleng phei chu ani tangal ruaka chuti lai chuan an kai chen ron kai ve chi an khowal upa za thianga le a thian pa lai ku ngaten chuan anin tok thuaka sapui mai pata chinglum thak tu chala chu lalpain amudue tilang lang chungin valupa za thianga le lai ku ngate chuan chalhranga put liam tur chu an lo dang mak maya chutamel chuan chalhranga point put bona tur hreto lovin a thian te pani chu kun ran chung chuan ngoi rangin azui tange nge a hemi nu lok po hian chalhranga hian an khodai ron vel tu sapui pakhat alo thal le thak boka heti hian sapui pani le salukim ti theideu tho sai ti lo sachitin luro chu asum hun bangpon lama atar therata fuka ma se soito angin athang chu tur dal tu zinga pakhat tumpang ro puizet aka nu hian sadang dang chu kap le mol mol viau ma se sai ero mani maya ve chi ani lo awang le sadang tamjok angin ramtina a om ve lo awangin athang chu dal tu om chun chu sai chu alani ta zela hetia chalnge nga aka nu a tho hian sele pani lai le tumpang maltla pakhat aka le to ba ka ngalmal phei chu ramtina som du ti taka akap na samal mal le ani Chalhranga hian Pasalṭha dang te mi ziani lo de mai pakhat anei tlat maya chu chu hei hi ani salian chin alak reng rengin phurtura amisom te ki van na tham le lal sachi akaltir nuwa an khomai thai zong zong tele fasha le nu emo pa emo nei lo te a le chuak dap thina chumi nuwa po ala bang reng reng chu pamei pa le chung ko a salathei khop mipa lo te tan avom sang le thlu thina chuti adu to ka han sem china to chuan taite khol chia khol tra kan loi theya chome hang ilo faran chum tur ka hai chamda done tia anu pichong thluain athil phal lu tuke tia aril ru han soi ve po hian kan tlai kan portlan hi alom kan du le kandam anga sa te chu kan lala don chau alom kanu ti pa hian avai bel abeng thasau chawa bok khokherin ansut ban ngengin athu der zel maya chuti ati to china chuan anu takngial po chuan hansan le vak ngai na hrengai heklo le ipa zeizia hi iphok fu rewa ingei dan han phe ngai na hi a om thin lo ti in lung oi takin chalhranga nau te pani chem te le von te te chu u berin asa che ran thluwa sem tur chuan atir le nge thina chuti anau te pani in sasang sema an in an chu san ve le chuan sa chu urfim thuai angai thin kanu isa sang fun chang tu te chuan urfim vat andu nge yang le ti in anau te pani chuan an sem zo ma chu chol lawa sem chu atir vek tura anu ne na chuan a hril le nuwa in chu a chu san nal thina ni tu khachu a vei ber thin triora la po ho kho pakhat van bu khuwa an lai chin nai apu dawru ma ne na andar ro han la tura apain athi dona athu cha chu angai to le ro to a chuti lai chuan an valupa za thianga chuan summun chu aron kai hlota o len laia thathla zal mai hi kathiam nek lo mai ka ti naktip nak thai khi hanban kai ilangin chakpoi khuwa nupui mantur ilo tu ka thina le thiwal han la ka du ril ruria ve valuparu changlam to ti taka hetia chu puinu loilewa chi da trit e mai tur atan zong kain phalbik ai lo ania veng khat pom thei te fatlum mom kan bik leilawa mani in tu ka in lak nga lo khi ka du ve don done ni zan lam lama paribula itap ka han fin hre deuh cha chingi te ina lai ku nga tenen hrang lu ta tenen nupui man tuak zai hi kan rel thluder maya nang po wa harpa ni fomin kan jinga iron tel ve theida long mo ka han ti ani ti in ki wan chungin chalhranga chu aron bengal bora Chalhranga chuan aril ruwa mek le an valupa za thianga thurot in manzom thariau mai chu rang takin alo buk chil vara nangnin in rot te chuan kal tak ila ani mai alom triura la khian kaput lo chuwa lan kai chau hi kalo tum ru reng zoka ti in anjinga kalve chu adu thu aron soi ol sam et maya
มาเสจุติกัลเวอดูทูอาศัยนูลกจวนอนุจูอารอนเลรีตูร์ทูอินอทุตบนาตักตักจูอันสวยเลอะปะไม่ป้าจันจังกันนิติเอติจูตลางเชียดเกินกระดูจูทุจียังนิมาเสกันูฮีกระโรมพัดจูอ่างเยอติเลตาอะจูมินหัวชวนอันทิลรถจูสวยอันตีจุยดูนซับซับะเจียวฉักปอยขัวลุเซฮาวรำจินอัจงะครนนายเบิร์ดตูสวกเพงขัวอันคมิชาเตเสเวงาอินโลอินทินาเลทิดังตั้มตักจูอลซัมเตะโลไทยอันนี้ทูเตจูวาลุปาจัดเทียงจวนอารอนสวยกายเจล่ากันปอยขัวที่รุมจวดเตจวนอันเตียลอมสวกเพงขัวจูอินซาลีชาชุดขัวเวงวงอันเนียอันลลวันเลระจูสวยโลอันขปาฮาวาจวนเสียงะตักตักฮีอันตั้มเอ็มมายาขขัดปอมเทตีตะกะจูงเฮาจวนชีเลดาร์เตจูอันหันงะนาเลยเลงขปาจูงปอมเทเตจีงะจูงก็เทนขัดเตเพยจวนดาร์ควงเตฮีเทงปุยอัตานอันมังไหมอันนี้โอมาสินอันชีเตละอันนุลาเลจูงปุยนูเตนอันโจตอกอันอรนัวโปอันทูลาเตจวนชีฟังทิลโลฮีไอเตียงวุมเททูร์มายาจุดที่ขปาเราช่างตาจูอันตานชินาเตชีวัลไม่เตจูเราชาวัดลิงแรงเฮกสูเลอันเชียลรัวตั้มไม่เตเวงาอินโลไปหลังวัลเทนเฮน่าจวนจุงอันชิฟังทิลไปโลเตจูอันชามสักลอยไม่ฮีอันนี้โอมาจุงเฮาเสเวงากันหันอินโลเวไทยจงอินนิตัมเหลาเลียมาที่จีช่างชะตักโหนินกันตลางฮีกันกายเลเดียลมายังะจูมิจินาจวนกันขนูเลป้าไม่นิโลควรขนูเลป้าตะเทงินอันเบียกต้นกันนิตาดามานาตีอาเทนชาจงอินเจียวชักปอยเขาเทนขัดอันเฮาสักเจียเลที่ชะตักอันเนนอัจงาหล่อไม่จูอาอลสัมเจียอาศัยผูรนัสเลอะมาเสเหตีอันวาลุปายนอริลรูเลอทุเชียดอาศัยตุยเลลายเฮียนจัลช่างเอโรจวนไงตัวนั้นดังได้อันไหนเราเรงะกะปีเลปูเตเราลุกะลากบักทิลดังจงกัลเลลโลนะจุงอินรัวเงียกัลตุกะกะปาทุเรามินเชียตีโหลดลินนะหุนจูอาอมละเวตีริลรุจุงอินอันวาลุปาจัดเทียงจูนุยวาร์จุงอินอบูปุยเวเลตาซาวะจูมินีตไลลัมทิมเทตาอาศัยตัวไอกาเนน่าจัลช่างรอนินปุโฮจานโลมาปิจงถวยอริกลุดไลชวนสาฮีกะหันพอลกอ่างรางปาตุยคุระกะจูอินเตลลานินโจจูเหลาไอไม่ตาอุละกรณโหนาเชนกายลวินทุสวยปุยตูร์เจกันเยโอกันูตีอินอนุเมลเจ้าปาจวนเจ้าช่างจวนอาศัยกะบบเลดาร์เวลจูอภกงาลมลาจุดที่อาฟปานทุปอยหมดสวยปุยอดูทูอันสวยตากะจวนปิจงถวยจวนมูอัตานาอลาวหัวรูปโตเงยจอลปาริมิทลารานจวนเองทุปุยเอโมมินหันลากปุยอิตุมเวเตไม่จูตายเตนี่ข้าเจนอินลมเวตฟัมจูอินลอยฟินใจที่ปอเรลอาหุนเวดอนอลอมตีจอยสับปินอาฟปาจูอาหันเอ็นนุยเดียวสางะมาเสอาฟปาเมลอาหันเอ็นเชียนจวนจุลำทูไงตัวมาอมเลวอวังจวนชิลให้เล็กจุงินอาหันเอ็นนนเลอะริลรูละกาวาเชฮอตเลยโลตีอินอัทุสัยจูอาหันทัวลมามเลทัวยาจูเวเลจัลช่างจวนอนุจูเอ็นรานจงจวนจุลำทูจูอามันหมดหลักเลเวกันูขวยเงกันตุยรวกติข้าเหลาคมละกันเลี้ยมถวยเงตีอินอาศัยบบเลดาร์พอโลเตจูทั้งราอวมคมนกะอาทาวจุยตะทาระอตุยครุกัลอารมเลดเลนูจวนอนุเลอนาวเตปอจวนโจปอเลวไอซันตะเลมเลวจวนอันเลวงากทปะอินริลอวตรามโตอมงามียากินดาลวสินโมกัดไลหลักโลโตเสียตีนอนุเนน่าจวนอันเลวงาอวางาอินเทียมเลวทูจูอาศัยตะสปะอนุเอโรจวนอัทุสัยปุยตูร์ลำงดจูอเลวเฮลกัมเจ้าอวางินอลัดไลเลเวเจมเตโจจูหันเสียมอิลาอิหันบาร์เวโตอิลาโมเลตีอินจัลช่างนาวจูอนุจวนจอยเสียมตูรินอาหันชิลทัวยาอันจอยขมาอันนาวเตปนีอันเทียนเตกอมตูระอันสวนุจวนอันนูฟ้าจวนคุมปุยโกมาอันชุดูนเรนโรนาสุตาเจียจวนจัลช่างจวนอปาทุเราเชียเลชักปอยคัวอากาลนาหุนตูรจูตูนาอารอนินเฮรชัวเจียทูเตอัตานาหุนเรมจางมินอันวาลุปาจะเชียงเลไลกูงเตเนมอันรัวจวนมีดังปนีอันกัลเวดอนทูเตจูอนุเนนาจวนจัลช่างจวนอาศิลตสับสปะอีอมโลจงอินกันกิมโลจวลเวียวชินตีจงอิเชพาอารมตายเต
ma se hei ol len na lak du thaw lai ani lo hlova ipa thu meu hnial zong kayati mi ani ngai ho love ipa thu ni lo sel chuan ikal hi karem ti chau thein karing lo ni tam ero han thang lo sham tum ula ipa du dan chu hlen tur khopin ilo tlangwal ve tange alom ti in valu pa za thianga hawa an rotna chu rem ati sak thu anu chuan a hril tlang ngal chu ani ta deuh maya ma se anu cha ang chia chuan Chalhranga hian chakhu a hian rei han thang atum ho lo adu ber apa thu cha ati lo thlin nulama chuan a thian te chu an la cham du ani point ama po ho le nal nal adu thu chu akal pui tur midang te hna hian a hril lok diam to a anni ho point pari tang nem bel nin tik nei lo ta chu kan pil rei pui hlayang che tia fiamin anni ho an la cham khumuang ani po ani a ho le nga chu an rem ti sak diam to ani athu vei ber ti tura kal anuin aphal ta boka Chalhranga tan chon helkam tu dang a talo zolpari ero engemaw chen thanga khochak a han chuan don thu hi hril thuai angai ti a hranga anin atanga a chuak chau tia chuan zolbuk po kai levin zolpari te in chu apan ding ngal nala zolpari te in a han thlen chuan arin lo devin a hnung loka a thian pa lai ku nga po aron lut ve thuaya in ka han kai masa a ma se helam lama iliam vut thuin inun min lo chan tak sia chuan karon fin te roi che ani hi zan in chu kan thu pui fun kha a hun tu ruat ilangin ti in kan valu pa ku thianga a phur na sa to maya zolbu kan lol khom nu lama kan soi ho ani ang chu ti in min thla ta khamo a han tia Chalhranga chuan valu parotna a thian pa lai ku ngan aron soi lai chuan nui var chungin alo bu khum zawa a eng po chuni se kan thumin hriat pui tu atana kan mi du te po han ron der ve hrim hrim ilangin anni phalna lalawa liam vut zong ati chi teu nang mo tia zoi sapa phuna nui var var chungin zol pari la hlum ham lai chu a han mel zawa chuti lai chuan tlangwal dang po an dan pa ngai te in zol pari te kai chena chuan mai chernen an ronin lek deri trak traka tlangwal panga ngotin in chung an ron lu nuwa an rik lai chuan nula mel tha le nung chang tha ti taka tlangwal dang te po an ron rilut lai zel poka chuti an rik tak nak naka chuan an bei sei ain zan chu akai chho chakin Chalhranga chuan zandang hun anei lo takin ti in zolpari chu azin tur thu hril nge chu adu si chuti la chuan an zinga tlangwal chhoi ang reng tak tum thanga la in fiam thu nen leitot tong phoi deuh fiap fuap chungin zolpari a lem na hlaphu vel chu a cham tui chho na satamaya chutia a lem kar laka chuan omlo kongka ang tlat maya amit kal angra mai te chuan zolpari chu amel ran rana lasi te ai po ka zol chak pari kei ariang hi min vei ve ro kati ti pa in zolpari la hlum lai te chu a han ban der vei rol thin bok nen sa chung chang soya midang ho ti thum mam lai chu za em in an ron nui le hak thina pari te chu chhai mi ani cheu en ni don le keini ang duang zuna woi ve atan chuan amoi cheu to love tia anzinga tlangwal pakhatin fui phur ti chau phok ti tia a han mel bing ran ta ka phai chuan tum thanga chuan zol pare chu a thut nei na sa to maya ma se mi ani leng anom lo boka Chalhranga le zol pare te in kop chu tlangin hrelu tuk lo ma se tlangwal dang te chuan an hai hau lo khoinge zolbuk lama ti kan vor zui le du don sia pare bula tar meu zong kham tikni kan nei chuang hlei lo nge zandang tan khek te ang khai ti a then tha chungin an trin zeu zewa atopa chuan Chalhranga nge chuan zolpari la hlum lai chu avil bing taran maya kapa thumin chi angin kapu te na han kai nge chu angai ani hei hi kan pani tan po ti mak mo ani zia I helo tura kangaye puitling tia tlangin an en kan ni veta a in loi fin lam te po kan rel har to lo tura kangaya iman atana kaltur nei ho lo mai thai mai kan ni hi isia e Chalhrangan an ti zoi supply chuan zolpari chuan line ti hrian zetin alo en khiawa irilru tur hi kadon phak ve alom kuchal ma se ni tam ire wang mai tur ero hi chu ka khu a har don e mai alo ti ve sepa ma se Chalhranga thu sei adik zia hi zolpar hian a hei lo boka anni pachuau man chu Lusei na thla ka po man tham tak ani zia te chu angai to kai lo thailo
sial la Chalhranga te chung kwa hian an nei ho lova dar la hei chu ka chung bil ta ani e han ti tur engma an nei ho bok lo hei wang hian Chalhranga hi thalhel don pe ma se nakina an pani tana nun khonwam an man dun na atana poimo Chalhranga tun atanga aman atana kaltur alo ngai tu alok diam hi ti thlon sakchi ani tlat lo patung oblova khosa kan ni nani kho arai veta heti ral thlir a hian chung pa meu om ta lo chu chung kwa hi aphui sui lo ruk zia ataka achiang em ani e lam hnai te nen tang ho viau don ma ila iman meu atana hanvom bel tur ro thadang ka kolngang lo ani ti le sap pa chuan zol pari la hlum na kut chu Chalhranga chuan a han hum sak wang wanga chuta meu chuan zol pari po chuan Chalhranga chuan ring tok takin engkim a hril zia chu a hrechiang taboka dam takin hankalta ula ilo let le ni tur kalo thlir ni tin thin don ania tia lo chhan vele nu chuan an hun tiam athlena an kal hun tur te chu a hril le tur thu chu Chalhranga chuan a han sei le a chu min hu chuan in thalhel te ma se nu pakop choi la ni lo ta fam chu Chalhranga chuan trin jai a han rela zol pari point sum hun mai ni lo an kai trena tang chuan apil ma chu a thlir ta vong vonga dar tin lalpa ngur singa le amol kil ti ti chuan an khomi puiten kum to bo bal thar an seng hlok thu le an kum le por tlan na khop thlau chuak lo an mang lo thu an soi khom lai laya chuti an ti kar laka chuan suat laya zu pui bel lian pep papa zu tui tling ang kuk mai chu anin thal chok le zau thina an hanin lem kai ta mo ti a chuan an ti chu lal ber ngur singa chuan thu pui dang lakain an kum thar ram bo tur aron soi kai chawa kan kum le lam kai nan chuan kan kho chu anga pui mau thel ram khu tu pilangin kalau tiril ruwa enge ingai dan ni ve hlom le dar tian kan kaya chin hi mau thel ram khu voi khat ma kan la tuk lo ram ani ba ka helaya khuwa kan sa ma po hian tu main an la lu po lo ani ti alang rang maya kan Pasalṭha thang hotan min kam thor fo to angin mau thel nga pui nuai lei khu adur thain thingbul reng a po tlumpi in lei an bel liai loi ani oma ram achang tok ti alang reng mai hantia mol kil te po chuan an khotlak lam ram mau thel nga pui zau zet chang tha em mai chu wa an chak thu an ron sei sap chapa kan han wat eng ma na nga nu sham lor tur po mang langin chualoi ni pui li fi min lo ma sa te chu a chem thluduak tuak mai omasin ram chang tha reng lo anget ngai lova lei adur miau awangin zung thlak net tur zuan hun an du deuh thin ngaya ram thel ram kan tuk hrin zongin lawin zung thar an thlak main nu sham le nu pui chu naw chu huam chung point kan normam vek thayang chu ti pa chuan molkel pakhat zatua ka pa chuan phur mel setin an lal parut na chu aron tuini ve sara chutia an ti an tlak rol viau ta ka chuan an lalpa ngur singa ho chuan akum le atan mau thel ram zuk nei mai chu an rel thlu thuaya naktip lam lama khopa then khat ram chin hredeu te tir thuai ilangin mau thel ram bial chin en tur chuan liam vat te se an mit mel ero zau zokin len sela zong luro le si te a om lo bi tha sela a tha ange kan duang takaram tuk thiang alo ni hring zongin ram hual te point an lo val du china ri tur zuk sa then thuai se a tha ange ti in lalpa ngur singa chuan an thu bil tom na chu aron soita a chuti la chuan khuwa po aron thim chiang chu ani ngal maya an ni ho ti po zupui belin avil tling puaw rang bok nen a khopumin bu seng zo ol hun lai ri ru thoveng hadam an ni cheu to boka tlangwal then khateram chuak mek chanchin te chu an soi kai chhole ta zela chuti an ti tui em lai chuan kongka pui tleng rel chu aron in son tol raka lalpa karon fin taroi cheu ani mai enge mothila irem ti na lak duaron loi ve pau mai hi aremang chu mo ti aron nui chen deuh tha chungin an wal upa za thianga chu aron petek lut tanala lalpa ngur singa chuan an wal upa chu chuat laya an zu pui chop tal sak tur chuan tlangau pa pang ke la chu a han tir thuaya a engthli chien nge ni tunang hun mani ngai varung thron te kai tren kai to hun lai laya helam lamaron len thleng tu che chu ni khokhat wal upa te me vin lal le mol kil te thin an dip ngai la lave I thuron zak kep chu min han kam thot langin beng sikin kan lo ngai thlapo aniang chu
tile avai bela vai lo beng bel chu a han rual nuapa valupa za thiangan thut mun a han rem ve nu chuan mual kil dang te po chuan an lalpa zona a chhan hun tur chu an lo ngai chang thapa chuta valupa za thianga chuan avai bel apak tal tala chuti apak kar laka chuan a o aron thian le khara a lalpa thubeng fa siam karon lu pui lo ti hian bul han lakai ilangin sum thamu tur te a om takin tiin ramin ti sak thei chuan nak tip lama khian treo chak poi ho khuwa kanau te pali nen I han ol len tei ko thong te ang u kan ti dewa rai han thang na tur ero a om leilawa pon thu khaya la leng ve tan fam chu nalak bo ol lai meu hi zong tlang dang han chuan te po hi achak um ve te zong ani hi tin an lalpa ngur singa chu ki deuh wan chungin zin an tum chu rem ati le ti lo a han zo taroya chuti an wal uparo changto lamin rotuak du ruk na naya thi le dar hlo na tur lam arua manta chu lalpa ngur singa me po ameng phok deuh shuwa mol kil te la then tha chungin ngai tu bing nei ti hria jetin an lo ngoi thap boka ma se lalpa ngur singa chuan an wal upa chu a hril hei da ange ti ngai tu ngal wat chung chuan aron nui chuak suka a khai kha kan chu di don takmo nie tlangwala pumpa ni ta fam chu tlangwal zongin anin thabat lo theilo chung puinu man tur tuak te po angai don take anak pek lam atangin min han tong hel ma savia ma langin insut pui ron von pui tu tur loilu I nai don riau ti achiang te kele tia anwal upa za thianga thu khu deu fiam zuk pa chuan mol kil te chu then deu suk chung chuan amel kol deu rula chuta chi chuan mol kil zong te chu thum deu hak khopin anron nui ri deu haka ani don te takemo dar tian wal upa chuan meu polan asaye tia khuwa zong ten min kam tleu thlak na zen mai zongin an wal upa tan chuan dar tian nula chhul keu rual loi tlak an omlo ani tada om chu min ti zui takang kati ti in mol kil pakhat chuan thiam fashanin an wal upa sumtua ka azin tur chu an lalpa chuan phalsak ram se adu zia chu fiam thuti takin aron soi ve sara chuti an lalpa mai ni lo mol kil te nen lam athu khu dan an man chiang em mai chu wal upa za thiang ala chuan nui ki wan chungin alo chang let vele thuaya tunu le pa ma in ke ang bel wal ve te ngot hi chu min I chai nang mo na online tha chol lu tuk tur tran peng nan ba ko vati su ei ti le avai bel pak chu an rol le seka dar tian lalpa ngur ching hi pazei zetlo zok anilawa Lusei tlangwal zong in nupui man tur an tuak dan tur hi an thil vai ber ani reng ti hi a hei hau lo hei wang hian an wal upa injin kho thon dila sum tha tuak pa a chuan lampo hi soitlang roi lo ma se a phena a chan thatak in phum khiau chu aman chiang em ani thianga chu kan han nui pui ang dar chea imi biak ron na thu hi rem ka ti pui che ti ka hril ngal cheni te seng kan khuwa dar tian hi kan muanga leido le tual thu chia nei ho lovin hei chen kan kho satwa leido nei la chu ni ta lo ila chuan koi tlang ma ka khuwa ten in kai hi arem don treu lova maro chu monglaya kan kho sak azara nangni thian ho jin kho thong chu koi khuwa ma in an lo ral mel ho lovang chu fim khur ero tlak cham lo hi a thangaya khual khuwa te hi chuan tong thla dan thlenga in sum kar hi khual wal te tan chuan amoi nga ye aron ti ta supa chumi nu chuan lalpa ngur chinga chuan arwala kal ve tur midang ming te chu a han zot le a Chalhranga po atel ve don ani ti a hriat china phei chuan alom zoma emoti turin anui khile deuh suka chutia anui kar laka chuan Chalhranga chuan anula zui lai zol pare man tuak zai a rel ve tange ti te chu angai tu kai zela akal tur te ming I han lam tak threwa chuan tu te po mai chu tlangwal in ring tok the tho mani mamo tok sum tu ngat du mi tha in ni tak chu le mipa fa chuan ama alum to amo phurna chu alhen chuak thak tur ani reng ani chuang takin hankal tang chu aron ti le ta a chakpo heu khuwa han chuan ni pa foma dar kai tlangwal chuak ta mi panga wal upa za thianga Chalhranga lai kunga hrang lu tale pathloi hrang thiala te ho liam ta chu an tha azatlang zek zok boka ni le zan khat leka lal khoni ngot chu an pel fel ta dera
Chalhranga le hrang lu taten silai an puhmawa midang zongin fei le kol nam an lek farbok nen an ma engsa emo ral emo po lo tlathut se mit khap kar le ka hriam thlang mak thei khopa mipa in ring tok the tho an ni nangot po chuan an ma bak chu asukolok hial ta ve ang ti turin an hoi her reng te chu azang wa vek maya an chu ti ta ka chuan an ngal chak thavet vot tak mai awang chuan ani ni na tur an han kal ni len le tak thaka chuan an thleng chak to wang hlea an lu chin ngo pui reng po ain zar pharna mun chu asang vu vek to a boruak la an thlen chin chak to zet awang chuan ain thlak vot vin tu to a an khoram atanga hlataka an thlir pot vo thin tlang dung sang lian tak te po kha tuna chuan an ma maya aloin kham kho dur kheng khung to a chuti taka an thlen san chhota ka chuan an ma tlang te veo lawin chong ding wa an han lon chhole lai te chuan an thlang lam tlang dung champau chungloka niluliam tur loading sen phu to chu an han thlir wa chuta pathloi rang thela lungleng lok in man kai chho zet to chuan midang te chu a han mel kwal dana ke ka chuan na thlanglen kola khuan chok leile farchu avul bunge kadie kaloina ron min fin turin chuan ka chul angai si oimo a thawal dang te chu sira lo nolla lamang kalo let le hun tur min lo ngak nang che kati tiin alung leng lutuk chu abula khiang tuai kung heng chuan a handing on deuh na pa chuta meu zong valu pa za thiang le midang zong chuan milung leng thei an khopa thloi phok le zaidam zet sang thiela chu an kil na le laya akhai a thiela rai han thang na tur khoya vom su khai heti kawa ilung leng mai hian I chuan ati fom pal hlo da ange tiro khai kal thuai ilangin kan ler le na ni anai ting jok ange ti in valu pa za thianga chuan nui deuh sang chungin alo tong hnem mola anila taka Lusei mi tlang hranga omte hi chul to palo chuan mani khuwa chuasana zan riak mewa mun hla a zin meu hi anom ngai lo hlea hei hi a chan lian tak pakhat chu an mani khoram wal chin bak ngopui kuam kar hi chu do pil mai theina khopa pilril le sapui kol tak le huai mi te thlenga an tual chaina mun ani vek maya chu mai baka khodang mi tenen ngopui thim hnuaya in ral pal mai la a hlau omin thih na le ran ngau zong tak ngial point thui tak thlen hi an hre theilo hei wangte hian an kum kho zalen na an mani khuwa meu pela zanria ka tlang dang an han kai meu hi zongin an tan hlo thei tam tak a mai ti alama hian ngopui bom nung cha sham le rala tuklo thing tukri ko ri le kol hok sham lo te hian an lung alen ngoi thina ni an su atanga ni thumna zanriak tura buk an han sual nak lai chuan Chalhranga le lai ku ngate wak poin an thalfang thla zara vashit le ram ar pani an ron khai ho zan maya an kalchan na lam an khole an sak khoram china therlo ilo ka mai tur an mulo boka tun chum an van nei tahlo chu an lo ma kim tlang hle mai tama han wa tak no la chuan rin ain pumlamin chome tui hang ilo hop tur alo muthlazen lo bok nen tha azoi ru riau maya zanin tlai ero chu chalale ku ngate kut hui zar zawin atui hang hop kan hlo don boka natuk thim trin lama chuan treu luidung han bi phakuar khopa chakin thapui alo hole to nge yang le khoinge washit chek nge kha kain ka han zu teang khai ti pa chuan hrang lu ta chuan washit pakhat chu aban nala zeizetin amul chu apot tril ngal ar maya raivak lova zanria an pei thuaya an buk tual mai pui chen kul thlar na thel in chapdul chunga chuan changpui na an han pha chumi chunga washit le ram arsa mau thaya chum fil to nge an han bun vum thar mai chu an vai mai chuan an por pui hlom ngiang aniange an lung leng pa ber pathloi rang thela me point adul chat khin rin then phak khopa adul ko la mai zut ho chung chuan a choina huna chuan kalsom hlei theilawa anung lama lungpui ngeng ran chunga la thukiar kang chung chuan randanga sailo kher angtang mai kani tak chu lokun nai ulangin ka han ang tak mana nga kadang hi han bi ula karam ar bob lem liam top na berkha kadanga hian alaron lang o masin ronti loirat pa chuan aron nui ki de uwan maya chuta meu chuan an vai mai chuan za emin an nui ku ngal roya an wal uparu changlam to tak zathianga nui na satalu tuk chuan avai bel paklai don chu achan ve aya thuima adol pal tamaya
chu ta le an vai mai chuan an wal upa za thianga shoka avai bel don lu thlatlat mai chu po do tumin an buai ta chutia avai bel don ber ashoka alu piltiti ta ka chuan avai bel lu lam kai ling thahem hom zet la chu a moi si deu tho chuan a ling sen vut maya chu chuan a moi thanem ve tak rep khi khing iai mai chu a ur hui ngal vung vunga reilawa a moi mul ko sang mai chu aman khuta hlat maya chuta meu phei chuan anar bong het hot amai kon lai taka haite tiep dona lian bok mum nul mai chu avai bel lu ling vam hlar mai chuan aron ursen ling zui hlur tamaya olsam taka phoi an han tum lain akam sir veilam atanga ding zonga koi zeta lu thla ani awang chuan a shok phir chunglam chu avai bel don mor lok lai chuan akar thler don ani mai boxi chil nang chak fan thla zoi kapa kun chunga abuk tlak lai te chuan lelo ha hei puta tiin a thei ang chuan komkol zut chung chuan arak ruai to maya ma se rei deuh tak an han buai pui nu chuan awan ne siamin akhu zongin aron per chuak ta hlawa chuti ni lo sela chuan dar tian wal upa za thianga chu vaibel hakin athi tiin athang hut nge yang le atu ka chulai atanga tlang tam fe chirliama an han kal le ta ka chuan an tum hun po anai ti hria jatin tlailam ni tlatur thlara an saklok ral phai cham phei deuh pawa triodung lo luang koi tlerai chu an han cholna tlang te veu chip atang chuan an thlir dak a kloma helai thleng tur hian nili le zan thum lai an thang to ba ka konga sapuirim an hria thuak fo ba ka kham cheng che zet an lon liam jing mal hlea Masai Lusei val ril rupau kho rual the tho ti taka tumru na nena kal an ni na chuan an khan zo reng a thui zonga hel thep a chuan ti in kham le tlang sang tak khi an lon liam ngun hle reng ani khuwa atlai lam to awang chuan munrem deuh lai lu poa buk tuk a hun to hle ti chu valupa za thiang le hrang lu te chuan an thre chiang hle a an chu ti ta ka chuan helai tlang lo nai zo khi chir kai le phot ilangin abul chut lam mual rem deuh kan tlak thena khuan ri buk sual to ilangin naktuk thim trina kan ral khi kan hoi chho le ngal anga naw rul chofa khuna chuan triau khi kan kam thiak omasin ti in hrang lu ta chuan angai to na le anom zel dan tur chu aron soi sapa ma se hrang lu ta rot na anga an malam tlang pakhat an han chuan chole nuwa alet liam buk tuk na tur mual rem deuh zan tuma an han lu thlang le don lai chuan chu an lon chu atlang pialam khochak lam loi lam chu mual niam thazelin alo zom tlat lo chu tlang chu khochak hoi zongin achi thlop thiak chuan alowin kho chho raya an thlenchin atanga an ral maya chuan heiro lavin khopakhat lo lang riaya khoron thim mek nuaya in sang atanga mai eng rondele vi thin chu an mu chiang takher maya chutia khuwa an han mu ta ka chuan chaklang kan loi dan hi khanzo sual kan nei tamai nge ni helai ngopui kara hian engkhuwa ma om ngai va hre sui kan tlak dan hi khuwa kan chuan chian awangai tavemo tile an pia zi ngal kung lian ang reng fea lon chu valupa za thianga chuan a han ruala ma se chu zi ngal kung atanga khuwa a han chuan fe po chuan an khanzo dan chuan chak triau lam chu alo la zon hle ti chu a hre chiang si zi ngal kung atanga aron suk le nu chuan so khami te so khothar tuka kai tir anni karing taria ve so khodai nai reng so khodang anglo takin aveng riau maya ngopui femin in thren khat chu abo thlia titi e atile sapa chutia khoi kho emo anlo nei tak viawa chuan a engapo chuni se ral kan ni hlei lo boka so khuwa so ilu po phot teng u khai hranglu ta chuan aron tile ta supa hrang lu tarot dan an han soi ho le nu chuan a soi ang takin tu khuwa emo bi thla emo kal an ni lo ziala an tan soi a har ho lo boka chu khuwa chu lu poa chu mi zan chu khuwa chuan ria chu ngopui kar ngota ria le ri a chuan an thlang tlang ta viawa thui tak an kal to na lusei kho engama zat an lu po roi to a chung an lu po zinga kho ni a phei chuan ral an ni lo zia an lo hre zela lungmuangin an zinga khual tha thlenin an thleng mai zela mase an thleng chak tela khu akha tela chuta china chuan ngopui noi azan ni chu an riat ta phota chu wang chuan azan nga na tur hi chu an ral loka khu om tareng chu khu a lu roi mai chu tha an titlang berlo thelo ani
chak thei angbera an kal hnuwa chu khodai an lu tran lai chuan kho chung lam chu an han thira wal upa za thianga soi ang takin chu khuwa chu kho thar ani ti an thra chiang hle a dai tam nai reng renga ngopui fem thim rui mai ain zar dep dupa inom te reng reng po kum ala liam chi alawang ti turin athar vu vek maya ko chu alung do te ro chu khoi khuwa po mun poi mo ber ani thin awangin alo belin alo veng hle thunga khu an thirna atanga in lo nai ber naw pang ho rak chi chiana chuan walupa za thiang le hrang lu ta te chu an han lu hlola pa berin ral em in ni lo tura ngai ilangin tunang bak chekai pel lam towa engtiti tia kan khuwa rong kai mai nge in ni le tia alo zona chu walupa za thiang chuan fel takin achang wara dar tian khomi an ni thu le ral an ni lo thu te asoi nu chuan kan sak poi ho khuwa khian bellam ilo la a han kai kan tum ve te chom ani himo kan piat langa son ri buk sual tuma in singsa kan ni mek line in khomei de ilo fashion hi kan ron mit chui fu ta te miala khoinge khol chan changin iwalu po te roi angu khai tiin in khol loi chan han chan kan tum ve roi ani himo a han tia pu khol ne ka chuan amit meng le che zia chu alo chik boka an trong kam thla dam zet le an che je in thlung zet te chu alo mukhia wa kan khuwa si tlang hi kan kai tir ata kumin chau hi rampo kan latuka ma se hetia khothar kan sa ma poa kopa ngai tak ni sa rin chu si tlang kan kai nu po hian in zan hi don kan la thut thial chu ani e kan lal ming chu zadala ania lusei na thla kholang tia in chal kan ni e han ti sar sara chuta china chuan walupa za thiang le hrang lu ta te chu an ngam pasot ve ta viawa pukhul ne ka tenu pa po in an chi pui lusei pa tangang chu ti an lak tui pui ta viawa reilawa khodaya lo ngak tu chalhranga te ho po chu an valam thuaya pukhul ne ka nu puin chote a han chum sak le nulama an hanin ei por ta ka chuan a eng thu po chu ni se kanlal ina zanin chu valoi ve roi ila ani so poi ho khuwa le tlang lo chuan nual to tu ani awangin in kai du na khuwa te po chu alo hremial ma na tiin pukhul ne ka chuan an lal ina kai pui adu thu chu asoi sar sara chutia pukhul ne kan rop na thadeu mai aron nei ta ka chuan an ni ho po chuan ril ruzang khai takin si tlang lal in chu kai an du thu an soi ve thuaya si tlang kholal zadalan an thlang fe a khu pakhat dar tian khotlang wal ho alo mu zet chu a hoi ka deuh ho maya an mari ron shroi tu pukhul ne ka le an walupa thang bonga te la in an khual te chanchin chu hrethui vak hek su le a enga po chu ni se lusei tlangwala po an zinga pani te ti lo hi chu an kumbi po atlem chhecheu to lo ti po an che zia le tong thla alang reng maya chakpoi khuwa chuan tura ron kal tanal na chu an kong tur ilo ko mu thei tak da in ti thuwa karon kalpui te hlol ani bere lalpa pukhul ne kan aron ti chat lai te chuan mol kil te nen chuan an phok deuh hru maya ma se an sipui lusei chi tanana na chu lal in langeng ani ngai lo boka lalpa zadala chuan chung tlangwal panga te chu akom nel thuaya reilawa phei chuan zupui bel khat akai the sakso sawa vengmong loya in tap ai chuan ti in an panga chuan an mol kil te ina chuan thlenna tur theu asoi fel sakta de ra an chu ti ta ka chuan walupa za thianga le anaw te ho chuan lom hlea si tlang lalpa thatna le athulak dam zet awang chuan an ron kal ha fe to na awanga an chaw ve lek to te chu adam song hi ani bera chutia si tlang lalpa zadala zu pui an hanlem lum phal china an ti akai rul viau to lai chuan walupa za thianga chuan poi ho khuwa suak pheng chu i khuwa atang hian lo fing engza ta chhir liam langa nge laniang le lalpa kan thlen chin china hian kan ron bangbo chho viau to a chin hre jok ron hi kan ti mak mo ani to hi mo a han tia lal zadala chuan avai bel chu a han pak tuala chungi nuwa asekino choi lai chu muang changin a han dur le deuh khula voi thum lai alem nu chuan suak pheng chu poi kholian ti taka pom thei po an tam na ro e kan khuwa si tlang atang hian chim hoin in han kal anga tlai ne ma triau in kai chho anga triau in kan atanga khothum na khan suak pheng khuwa chu heirol lovin alo lang to don ania atidam duaya walupa za thianga le anaw te hian si tlang lalpa soi ang hi alo ni chuan suak pheng chu an hnai chho tan viau to ti chu an lei to ro loma chuti an ril ru koma an ngoi ran lai chuan
Chalhranga kalduna poi ho khua tho vanbu khlat zong chu hranglu ta chuan aron zot vele a vanbu khua chu khilai mai khi ania riau in kan hlota khochak loi hrata kholo ma saber kha ani mai e chutiamin han kam tho ta ka chuan vanbu ka chuan Lusei mi in sari vel chu an lom tak ome aron tile ta a chutia an kalduna chanchin sitlang lalpa zadalaka atanga an chian tak viawa chuan valupa za thianga le anaw te ho chu an lom ta hlea abikin Chalhranga chuan lalpa zadalan asei vanbu khuwa Lusei chi om in sari te chu apu dawru mate kual an ninge yang ti chu angai ro thei ruwa ka chutia anin soi po that viau nuwa zan aron reidon don ta ka chuan an vai chuan zolbu kai an rel thana sitlang valupa thangbonga hovin zolbu lampan chuan an liam chhota a zolbuk an han kai hlot tia chuan tlangwal zong zong deuh tho chu intiam rual ni om hrimin an lo meng thuap maya kan thlang khual wal te chu an thalak kan chei tok lo ema chu I han buan ve reng ilamo tiin valupa pakhat jok tumlaya chu alo kik van maya an chu ti ta ka chuan valupa za thianga chuan anaw pangber tiin Chalhranga ngei chu a han mit mai zawa atua ma hi thakho thana thang kan om hleilo ani hi khel ru pel khop em chuan ke ulo sham ula midang te hi chu chuan zalmi ti taka kan hoi har lo riau maya min phut chu lo sham aniang chu ti char pa in sitlang valupa panhi te chu valupa za thianga chuan amel deuh zo zawa heti lai hian Chalhranga hming that na hi chak Lusei kho ho hian hreviau ma se tuman an chome khi Chalhranga nge chu ani ti an hre ho lo khuala in chal hi kadu ho lo chu a chapa kawan nei salak to te chal hian min lamzen lo ula kadu e tia an kaldona a changin a thien te hian Chalhranga ming hi an kai to khuwa reng an chha thlazen du ho lova ma se heti chung hian an kho kai masak to khotam zo ka chuan a mel nen lam lo hre tok an oma chuwang chuan thup sen po ani talova sitlanga ero hi chuan chala ti ba ka an lal zatala bula po an soilem lo awangin an thup thei ta rama ma se chuti chung po chuan lalpa zadala chuan an khomi chalnge nga phetlotu Chalhranga hming chu alam zo zawa anni ho ero chuan ama du angein Chalhranga nge chu an zinga telve chala tia an soi chu ani ti an soi ta lo ani sitlang kho tlangwal ho lu kara chuan amaron ve thum tu sitlang tlangwal buan chak lai khupa chu Chalhranga chuan a ve le tho thawa chu ta tanga rei lo te a zolbuk chu chu noilama rapor pop khopin an hanin nor sai tanger maya lai khupan tlom ni mel mu atum lo chu khwalwal laka ngat phei chuan chungnun atum ti hriat zetin atang na sa hlea reilawa abek thlan te chu aluang tle zel zur to maya Chalhranga lein atira fiam pui hlek tura angai si kha thapui nen me waron thok ta phut lai khupa chu thapui nen anor zui ve bora ma se ake tran tol sual zeu oran nang man chi chuan lai khupa chuan chiang zetin avorp nola zolbuk chuata chuan akeu chuta dul maya chumi nuwa atho ni na an han tran lea tlangwal ho po ama ain aring taboka chan tha changjok om hlei theilawa anin norfe nu chuan Chalhranga chuan lai khupa thlan zul to man nge theina lai tur chu azong thiak to maya chuti lai chuan lai khupa chuan talpi dan athiamin a thlan mom zul mai te chu amang tangkai thiame ti turin aput liam zut reng maya ma se chutia zaizet zeta api zung nu reivak lawa chuan achezia Chalhrangan alo en khiau mai chu rang takin aron bo zui thuaya apon ven bil khom na aso sakdor nuwa aban le lama ana koi be tum ni om taka ala kul zuai lai chuan adan pa ngai tein lai khupa chuan Chalhranga ban ron rol na lo phe tum chuan alo che zui ve vata chu vele Chalhranga chuan chutia akun zuk lai chu ana ka man talo chuan adara akoi be thuta chutia koi be pa chuan ake chu akher vor sak thoa mumang ban thleng thu khopana le rangin lai khupa chu zolbuk chuata chuan a han vor thu thum ve dup mayale chuta tanga lai khuparon tho zile thul chu alung oi chia to lo ti chu a mela chuan alang chiang hle mai atoke thakau ve tha in el to ka ngai in ni e naute u ti in si tlang valupa thangbong chu aronin rol tatlat maya khatia Chalhrangan chiang zeta avorta ka khachuan
valupa thang bonga hian an khobuan chaklai khupa hian angam lo atong don nge ani ti hi ahmuru khiau maya chuta chi chuan acheziala ahmu zui thuaya in buan tir zui zela atlom na hmel ahmu zui phei chuan thildik lo a thleng thei donin a hriau maya mase chuti a han koi ran nu po chuan lai khupa chuan Chalhranga chu aron bi ngai le trala thawni na chu kan la hlen le lo ang chu eng siam po lek oya pial ral ban thleng lo iti le kanin hloi sen thot mai aniang chu alaron ti tashrama atuk zinga si tlang lalpa zatalan zanlama acha diam tonga an thlen in trewa tuk thuan ei dura anan loi ta chu valupa za thianga thlenna molkil ral awapa te chung ko chu an chang cheve hle maya no ber chul chu kumchir zatin ain hong ti hriat zatin naw pangse phung lai rual mi pa le mei chia paruk ngot mei te chuan chuat laia cho thing bel an lo kil bel laya sir khata rol thar pakhat hian ai umrot pirdum tan chungin bal chhum bel alo thu chil ran boka pa ber pushima chuan za thianga chu alo chhon vara nizan lam lama kan lalpa in arwat lok angin nangni hlate khuala kal tur ta chu tuk chuan partir lawa thlir lian jong adik treu lave tia athulak in za der tlang chu alom om te emo khual tha te chok lo loi tu ni chu Lusei chung ko te reng chuan kan hre ngai ik lawa tleipur na khop chome mom ilo nei rang thei ram wachal ni lo mai langin kan rapui chung sang lu ve ran thin tu ngalmal sarep ngat ngei kha han chum hang te khai tuaki tiin anupui tuaki chu porde hlarin a han tir zui zata chuti lai chuan Chalhranga le midang te po an tuk thuan barna lam tur molkil dang te in hranga chuan an loi lut ve dia to a an kalpa khoshu to zong zinga sitlang kholal pa le amol kilte an laka an thatna chu ala sang berboka chuti khopa khodang an pel to ho aya sitlang kho ho an lo thata mai chu an lom vele ani sitlang kholal pa zada la hian Lusei tlang thlang lamdar tiin khotlang walten an kalduna an zo lai khan ngai tuana engemotak anei rutlak maya chu angai tuana achuan dar tian tlangwal rol khatte hian bellam ilo hanla a poi ho tlang hi han kai duanga anin soi hi athilrin lo zong tak ani rukhiawa chu aril rungai tuana hmanga an kho kai du a han chui zon tak zela chuan dar tian tlangwal ho hian poi ho nena ro tha thi le dar han lo an tum ani zo khi aring dai to ani poi ho khuwa suak pheng hi a hria chian khu ani wangin sum thatuak nan chuan du thu sama ronga khu an ni ti hi a hre chiang to ka chu khuwa nge chu dar tian tlangwal ho hian an tin zon chi ani awangin thildang engma chan tha tur a hre ho lo chuta chi chuan sitlang kholal zadala je pakhat jok duam na in thup chuan ama chu aron nor top ngal upa chu vele dar tian tlangwal ho chu zupui aluya that thei to pa thatna tin renga ahum zui nuwa atu ka po tuk chuan bar masalawa akho chu chu santir atum ta ho lo amol kil panga te ina antuk chuan bar na tur arwa sakso sawa chuti anom khomuang lai chu akhot langwal te abi thlak tir ta ani sitlang lalpa zadala hian hetia dar tian tlangwal ho bi thlak aduna chan hi engdang nilavin an mi zia a Huaisen nge Huaisen lo ti hriat chian adu wang ania chuti akhot langwal fing zualte an chek theinan chuan tuk thuan mangin achel ta chi arenga chuta akhot langwal ten an hmu dan azirin tar tian tlangwal ho hi an lo let le huna an ro thalo te chu chu sak turin akhoran walchin hual pona an ni havin an rin hlel thai ho lo turin akhot langwal te chu lo chan tir atum ru hlea chu avira therna thalo zet mase fing zet si ami je pakhat jok awang chuan dar tian tlangwal ho chu abum dan tur thang aval sui chai towa an tlangwal ten an khosaji an bi nulama mi Huaisen rual tha an lo ni lo chuan poi ho khu atanga an ron let le lam akhot langwal ten an lo lam bun huna chuan an khuwa nge chuan du zetin dar tian tlangwal ho ron tlan chhelu chu an lo tuam hlom le anga atuka an khopana an liam nuwa akhot langwal an ni ho lam bun tura atir te chuan khuwa chu an ron kai to mai don ani
he arua man na hi si tlang la zadala fin kherek zia alan chian na ani chiang lea heti arua man na ati hlotlin phot chuan Lusei tlang danglal te thlengin dar tian tlangwal ho suam tu te chu ama nge an Lusei lal pui nge le achekoi te hi an ni ti an ring hlel don ho lo heti la hian an hun malama simle mar indona awanga thilrap thlak tak tak athlen na sat awangin Lusei la tamjok te chuan chi le chi indo buai boina chu an sim riau hlom to a chu wang chuan Lusei la te zinga mani chipui te inkara indona chok chuak tu ni bi chu khoi kholal main an du lo hle loma hei takhi si tlang la zadala po hian a hrachiang to ka chu wang tak chuan dar tian tlangwal ho hi akut hmanga rok an ni huna hian thuptlat adu ani